zan ina kan thu pui zir tur hi ma ni in sha chian ti ni a kan trainer tur hi pujon del din sanga pujon na ni a le pujona kuta hun kan la de kalome zaina hianin ka soi tur hi kan lo hriat tuang khan mani in hriat chian ti ni a ka soi karil ru omang hi ka soi chok thiam nge mo ti ka hlaw em em ka soi chok thiam long ti ka hlawa tunlai karil ru om ve rim chiman ya vestige angzong te pon kan dalu dona pathian thuang in karil ru oma ma che vestige angin sai hi karon dalu tel don bo kan ni ti kham che taila kema tan po soi anga min lo ngai sakula kema tan po soi kan ya zaina local zong te pona ngun taka kan lok pu tho tur kan ngai thak finan ngun takin kan longai tu don ya ama sai mani hriat chian i apoimo em atu chuanin appoint pakhat na chuanin tunge kan ni mo tunge kan ni ti kha ka hriat ma sak apoimo in ka hria heta hian bible chang bible a hianin tunge kan ni ti hi a in ziaka chu kan chiar chhok langa sam za som thum pakwana chang som palia hian i hne na lom thu ka hrilang che lom tak le mak taka siam kan ni sia i thil ti te hi mak takania chu kanun na hian na chiang hle ani ti ne heta hianin la om tak le mak taka siam kan ni ti hi kan ni ti hi kan hriat chen poimo ma sain ka hria tunge kan ni bible in hila chuan om tak le mak taka siam kan ni ti kha min an pom taila a thain ka hria chuta chuanin a vesti changzong in an lu chodon taila tunge kan ni vestige kan ni vestigian kan lo ni ta ma vestigian kan lo ni ta vestigian ni chuan enge ti tu kan nei ti kha ang lam khami lam zong khan an sei don taila thain ka hria chuta chuan hey training kan pe a kan trainer sepon training kan pe ta downline pakhat tal nei lo zai na hin ron kal karing lova an nei lo kan on pon claim te so kan ni karingan downline pakhat tal kan nei chuanin kan soi thin na chu I downline tan khan leader ini kan ti thina ni chu kan ni hriat chian angai ka sia pakhat na chuan ta se pakhat na tu kan ni ti noi khan point pakhat na ni ta se leader kan ni zaina mi te zong hi leader rek kan ni a leader le boss in om ta leader ina ti tu chu ma hruai tu engkim kong har sa pun se har san na to matong mo vasual chok tu kha lo ni ta ni chuan boss ro chu man lai lal kan thrianga man lai lal chuan lal em engma thoklem lovin chiate an la khomat khan du din ro an rel bokani khatiang kha le chu ba ka chu boss chu tiang chu ani ta mi te hena thu pe a du dana manin te si lawa ti kha boss ani ta chu wang chuanin zaina hianin vestigian kan lo nia member pakhat kan nei chuan leader kan ni ti kan theta poema chu zaina mi te hi in chiang ta ila chuan leader mo phun sang chu zandanga po training na vai ka thina zaina chuan an mo phun na zong chu soi lo taila leader ina ati tur chu pakhat member pakhat nei chuanin member pakhat nei chuan atan leader ni chuan engei ti tur matong ma sa tu tur ni mo matong ma sa tu tur ni a downline a khan thila hriat lo chuanin a hril thei tu tur akong ko mu tu tur akong sul su tu tur kha ini do ani chuan chuta ka soi du pakhat chu khovela hianin ma ni chawa survive thei ni lova mishing te hi ahu howa om ture midang te ta na mal so mani tura siang kan ni kan sa theu toin karen kan zaina kan soi tholenga hey pathianin mishing min siam dan thum chima hianin talent min pe a engkim kan talent zong a hi ma ni ta lo mang ta ila khovela hin tang kaina pakhat ma kan nei lo ni chini kan om zel ta khovela hianin zaina ron kal te po hi melin ang lo tak te kan nia pian phung te po ang lo tak kan nia khovela hianin
midang te ta na nung kan ni ti hi kan ni hriat apoi mai ka hria zai thiam en tian nan zai thiam lo ni taila mo zai thiam lo ni taila ma ni chawin ruma zai taila han eng ang po saila mo kan zai thiam na kha tu ma hre don lo an hria ta midang ta na mal som na ni tu chon mi te ma te ba zai ngai ta ni mo chu midang te ta na kan talen mal som na ni na tu ni a chu wang chonin zai na hianin vestige member kan ni chuanin tema ani kan hrichiang photanga leader kan ni ti kan hriat ngai i kan upline te kan nei chawanga wa se kan upline te tan khanin tuaya nang ma recruit kha i tan khan i upline he tami sang do kha leader ani thelo na silom ve ni akai soi tu nang ma recruit tu kha leader ni ti kha kin hriat a poimo chuan point ni na chuanin i hey bible a hian thu pek ro pui ber ti kan muanga chu marka le bung so pania le rom bung so pathum a kan muanga mani in mai panina chon mani in mai i point ni na thu pek ro pui ber chu ek tume soi the kan amem bible a pathian in thu pek ro pui ber ti kha mani in mai a chu panina nia thu pek ro pui ber ti pathian chu iril ru zong in ichakna zong in i mangai turani kha adik che e bible ina thu pek ro pui ber ti chu dalpai pathian chu thinlung zong in i tharau zong ril ru zong in i chakna zong in i mangai turani atia apahni na da chu nangma in manga yangin i veng te pe mangai turani adita ni mani in mangai kha mani in hriat chian na hana tel ve tatani mo mani in mangai yangai mani kai mangai chuan nge kan tiang nangma in mangai angin bible a chuan i veng te pe mangai turani ti kha ain zia kan ni chu pathian thu pek kan pathian bible kan nan ni a i pathian min hrela ni a nangma in mangai kha ngai ni mani in mangai kan ti hianin mani in khongai nen hianin i kan te khi nang ti ka lau thina nangma in mangai chuanin i hrisela turi duang ma sa chuan tro i chuta chuanin i vestige changjong pun han lu tela vestige a hianin kan luta i upland te products te that je kan i hril fowa chuta chuanin mani in mangai chuan kha i eya upland angai tia products te i mana upland angai kala ka ti ngai ti kha ngai ta ni chu wang chuanin nangma in mangai chuan supplement tha te pi e ngai ti na ni chu mo supplement tha tuna pohan product testimony kan soya kan ngai thla Invigo protein te po a that je kan thria i kan chung kwa mo kan chung kwa man the aloe vera te po lo omta air purifier te po lo omta ka tiang chi sang kha kan hmang tang ka yangai chuanin vestigen kan ni hianin company in mo phorna min pe ka chu member ron ni ve sati turin i vestige hianin i company nei tu te hian min ti lo ani kan lu chana chu mol mang takin soi taila vestige hian company hian a products tharlo tu kan sian hi mang ve turin min du ni mo vestige kan ni chuanin a products man kha kan ti tur kan duty ani chu chumi kan mana hriselna tana kan man chuanin chu e kan hausak pui thei ni ti kha kan zir chho thin ta ni chu adik chia aba ama sabera chuan nangma ni man lo chuan tro nangma i man lo chuan i nangma in mai masaka ngai nangma i man lo chuanin i midang mang turai ti kha athiang bek lo ni chuwan chuanin vestige member ni chuanin iti turai ti ngaya i hriat chian ngai vestige company na i tel tura du na chan che khai hriat chian ngai tel tura du na chan che pakhat chu an products manga hrisel takai i oma lo hlo tin puya lo ho sak pui lo ho sak pui la an du wangin vestige e member lo ni ti khazan ei hriat chian ngai bokani chuan a dot le chuan a point thumna chuanin tuna khan mani kan lo in hriat chiang ta mani kan lo in hmangai ta a dot le kan ti le tur pakhat chu point thumna chuanin i mani kan hriat chian tlukin kan company join a hi kan hriat chiang ve tur ni mo kan hriat chian ngai
mani cái chiang ta tu na cái mai tur ni cái mai ya chuan chu mi zora kan hriat chian le tur chu kan company kan hriat chian ngai hei zona tam takan zo thina then chuanin vestige member ni te pon lo zak thina monian soi hi ka sa thina training te kan pe gola midang inan soi po kan sa thina ni ve mai enge ni ya ti zo thui lau mo chana doi te po kan ti venga kha om thina ni chu wang chuanin vestige ilo joina vestige kha enge ni ti kha hriat chian ngai company profile kha alo rin tlak lo mai theisin kanon campaign a entinan in kho kanon campaign a in venga kanon campaign a alo rin tlak lo mai theya chu ta chuan apoi mo chu nang mani hriat chian ve ngai a profile kha angin lo rin tlak ti khanang man I chian ve phatangai lom petera po khan iso thole kha oilo lom mi tro anaka jen khel o chona tia tuna po company tam tak company vestige company wa fakta iwa faka kha an o ina tur chuanin an oi theina turin company profile kha hriat chian ve ngai phatani chu pathumna han point khat te ani ta se point ni te a chuanin upland ni hriat chian ngai bok upland ni hriat chian ngai vestige plan a kha angin nge mi tam takan joina kan recruit puchur chu kan recruit popa upland selawa anom kha a ui lut tukani engineer to make you wealthy kan china engineer ten duang to kan siama kan ho sanga tura upland hian siama nia chuwang chuanin upland kan hriat china kha kan ti tur pakhat pathumna point pati te a chuan ba chuan a pathumna chuan a products kan hriat chiang leng a products hriat chiang chuan ama kan teng ka soi tua a products hriat chiang tur chuanin kan manangai kan man lo chu soi har lut tuk tro in ni velo mem ka hrelowa ka products man lo hi entinan kepo makeup eye shadow te enge lipstick te ka mang lo lipstick ka man lo wang khan soyan tu hi awang thel tu kata chuan mo kan thil man mi lo le kan thil ei mi lo te kha chu soi har thina ni midang bula chu wang chuanin kan thil hriat chian kha midang bula kan soi thei thina wangin kan products zaina chang hian kan hriat chiang tanang products hi nga chukan nga khop meya zathum chuang fe kan neya kum khata ni zathum somruk panga chung zathum somruk panga kan neya chumi chung chuan pakhat te pon an thiam taila ni khat chung chuan thiam han vekani ma har saum chung lo ka chuwan chuanin kan products nei ang hi vestigian kan ni chuanin kan hriat chiang tur ni pathumna chuan kan hriat chian lo chu midang bula soi thei entinan example kan manga ka thianu jeni shilong apasala nei ta aron soya thoma zok nak zen kha thoma ni chu soi chu la en thianu jeni oma Mistral of Milan trainer khani thina abola ka soi thin chu thok khatla han kanin mu tira aizola kan mu tir khan maya bolla sal to kamo maya bolla sal to kani chu ta chuanin anua ka soi tak chu nu chuanin amai te en polaron tharon mama makeup trainer te ron nita mai mamnu chona zeta fiam thuin ka soi thina mai bol de wina mai mam na ron fakta se hei thar tu ta se a mela lan turom lang turom silo se mai ka bol thup se ma hei kha chu training kha chu khami training kha tu man an ngai hlu don thin lo ni chuwang chuanin zaina rongkal zong training zong te pok an thil products kan man le kan hriat china kha midang kan share ve tu zokani kan hriat chin lo kha lo share runga ta khan dot kan soi ve the ni chuwang chuanin kan hriat china ngai chuan a point thumna li a point lina liana chuanin enge ka din mun kan hriat china ngai enge kan din mun hey 5% oma 8% oma enge dot le kha 10 11 thlengom ta chuan bronze chawa silver le silver chin chuan an ni na chu
an din mun chu an hre mei theiama se i zaina rongkal khoma bronze la ni lawa chia hanin kan din mun kan hriat che ngai chumi tur chuanin ni china kan soi a point humna kan soi kha a system a khan a company a system ha kan hriat che ngai zia chu apps kan lo nei ta apps a ha kan din mun a lo lang thina ni chumi person chu kan nia short points ti kha a next step kan thena tur a dot le che person kan thena tur a point kan mo za tan thin ni chu ama sabera chu kan din kan hriat che ngai i din mun hriat lo in pui chu har to thina ni chu wan chuanin kan member te din mun hriat lo po khan din mun an hriat thena tura kan fil thei dan tura chu app sa tang khan kan en sak thin chuan chu ba ka kan downline lo ni chuanin app sa tangin an id te tangin kan en sak thina chu tang chuan an din mun kan hriat thin i phaya kal taila mumbai zu kal taila ve khat kalna chuan ka thian pa te veng an veng ming kha lo hret tro kila an address si lo la mo an veng ming hret tro kila lo lian sianga ka omna ka soi thiam lo chuan ka thian pa dan chuan miron suai chu har don ni chu wang chu tiang che chuanin ka din huna kha kan hriat chen ngai ma son turin kan din mun kan hriat chen ngai hot maya chuan adot le chuanin chumi point khat nan ta se point hi na chuan kan downline te din mun kan hriat chen le thu ngai i downline ta han leader lo ni ta tro i downline din mun khai hriat chen ve ngai ni chu leaders ti tur leaders su kan ne vek zaina hian chan chu member pakhat ma nei lo chu kan nom ka ring lawa pakhat kan nei chuanin atan leaders kan nia chuan chuanin kan hriat chen tur chu enge a person ti te thil ho te an lung oi lo na thin tam tak nang ni point lung oi lo na thin ani ve tho ka ring an chen khat chu bank update ani to empty te hei hi tam tak tun thleng po a then na ron tui thar le pon om ta kun rei tak chung an lo tui lo na chan pakhat ani ta ni chan chu tan thok ve sia vesison ha thok kan ti sun bung ro kan la aron le om kan ti ta chu an kan update lo kha upline te khan kan hriat pui ngai kan zo angai ni kan recruit popa an bank po lo reject ani mai the kha kan hriat pui angai apoi ma ka tikhop me hei tun thleng kan boina kan downline te kan la solve sak zel kan la boi pui zel alan ta ni chu ta chuanin update ani lo chuan voucher te lo thlenga zanga te lo tlin phe chuan check in ron thlenga khami kha kan lo ngai sak le lo chuanin an down thin achan chu atira kan lo soilok to a poisa ima mo lak na ve ka tangin poisa ron le don kan ti chu poisa le ta kha tu pon kan du vek kan downline te pon athen chuan ron join chan tu pon kan join chan ane mai the kan mo lak na ve ka tanga poisa le du lo tu ma kan om don lo wa chuwang chuanin bank update ni to empty te chuan khami kha fel chuan poisa lu nge chuanin tho nu mon ti thina ni mo tam tak mak ve do ka hriat chu ventlai ka hriat ta nia SP namte mo SP namte kan trainer downline pakhat kha kum ni vel lo nei lo khanin ti khan a lo lu chi lo khan vestige products kha a shala ti khan mang char pe lai takha mi antam ka ring lo khop maya record te poni ka he kan sei lang me ve na ka he chu khani chu mi tam jok chuanin poisaron le ta kha kan mo tam jok in kan ma chu wan chuanin thakhat lek an tho tam si lo zan ni lek por lu don se ron lu lo om chuan lung oi lo me ni an lung oi lo chuan product sen la du to lo wa ka tin ta tlan to na tur company la he tam to box ya mo lu wan chuanin kan mo phurda kha kan he na ngai kan an bank kan update to em poisa lu tem a thakhat na hi chuanin du thu sama chuanin kan downline te zinga products la ten lo om chuanin an bonus ate poi vazot ve thini lan first bonus tur te pe chu anu ta na record zelan ta hei kan to saber hi kan tan chun tang khail tu kan ni anu te khin nan te po tang khai thina chu wang chuanin vazot veila atam lo ma se anni tan chun a lu sin kha lo tlem ma se
nang ma tang khan engma lo ni lo ma se an tan chu na lua chu chuanin khami chung chang khanin bank update chung chang han kan sei tel ani chuan eng har satange to ti ta kan hriat chian pui anga ya har sana na sataw no tok thea upline dia an har sana to wang lai taka hey offer oma order ren siam do nem vatita ila an lo lom lo mai thei chu wan chuanin kan downline te ko ngoya an har sana hriat pui kha kan ti tur pakhat an tan leader kan ne leader chu har sana kan torpin kan enge lim nia kan lim pui anga tor ni kan tor pui kha downline ti tu kan upline te ti tu leader te ti dan tur ani har sana en ti nan khum beten lo dam lo theya thani te khum betin lo dam lo theya chuta chuanin enge chan chin in dam thaim hanin ti ringot te hi order siam ro ti so message thon thin kana mem order lo siam to la ti so message kan thon chuanin kan kung kaina thatok lo ti na ani don ni kung kaina kan siam thei lo anget zo kan siam thei don lo so wang chuanin engen chan chin har sat nan to kem ti te an lim viau thei boka an lim viau la ya an lim na lom pui ni si lova order te lo khon ni lo khon chuan mo a fa pa te po lo pass theya enge thil dang an vok te pan no te lo nei theya mo chi sang sang o mang kha teng kha lim na tur kha an chung ko lim na pakhat nge motal te po lom theya chu i vak hriat puya veng lo kha chuanin a nuan na tho ho le kha anom zak thin ani chu kan hriat chian de tan chuan chu tianga an kom ngai tur chuan i om ngai ani chu leader kan ni chuan an hlim na le an nung oi lo na an thlen ngam lo na leader ni chuan in zir langai i downline ten an chung ko har sabda anon thil thin chem zona an zon taila i chan kher pongai lo nga ri ro lo chana tan i downline ten an har sabda chung ko har sabda an chung ko boina anon thlen na thin ini em ti kha zaina lo in zot chiang la i lo ni lo chuan in zir langai mo leader ni turin in zir langai chu i hriat poi mo zaina hian chuan a point top nawa chuanin poi mo la do pakhat chu i thil kan hret chiang lo ni chuan hriat chian lo ngam tur chu point top bera thil kan hret chiang lo ni chuan hriat chian lo ngam tur hey thil hret chiang lei lova lo campaign man akhan lo campaign an tam thin tu na chuan azia to in ka hria lo campaign kanom thina wang khanin vestis mudan diglo te po kha thokhat la kha chu nom no le mon chen ka chuan chu wang chuanin thili kan hriat chian ngai kan hriat chiang lo ni chuanin a hriat chiang kha zo ma sak tu proper presentation of facts CNT training kal to chuan in shemei thea proper presentation of facts ani nang taka soi kha kan ti tur ani a lo lok chu ka lo wa soi chi nang ma to na ni lo pe chuan mi product testimony NTN an toothpaste an mongan noya apaira dam pui ti ta kha nang ma testimony angai lo wa soi vengot kha athiang lo ani ani nang takin toothpaste su hanonan nenga ni tan te po thanga ti me kha ni me product testimony kan lo forward ni chona tha akha chu thalut tuka mina lo dam puya a chan chin se chona tha ma se nang ma suyang elo suyang chi pa ti lo ni se a tha chuan kan hret chiang lo a plan kan lo hret chiang lo wa ani chuanin training na kalani lo pon kan upline te kan zo tang a then chuanin bronze director ni anga cheng sing hi hlawang cheng sing khati hlawang te kha lo ti thin ni ma chuan kha ti lo tur ni chan chu point kan point a zira kan loi chu tan ni I point a tam po le I bonus I hlo kha tam do ani chu wang chuanin kan hriat chian lo kha tuma kan hriat lo chuan a top berna tan chuanin a point om to lovin tuna ka soi zong zong kha mani in hriat chian mani ka in hriat chian a poimo vestige member kan nia nge kan lo ni reng leader kan nia leader kan ni na kan hriat chian nga ya chuan company plan ate a products ate a system ate a products mo a profile ate
khang kha kan hriat chian le ngai boka chuan kan downline te kan hriat chian le ngai boka keimani din man kan hriat chian le ngai boka chuan keimani ni na ti ra kan se bible i maktak le hlom takadwan kan nia thil hi kan ti kan ril ru om to chu mihring hi kan ril ru oma kan tum tlat chuanin theilo om lo ti thina ni chu wang chuanin zaina training ram kal zong zong te atopna pathian thu i philippi bungli chang ru khian han thla chau ka tu a topnan i enga ma mang ang su engki ma tong trai le dilin lom thu filter zelin in du na te chu pathian hena khetirin om zor se i engki ma tong trai le dil hi pathian ina du da ni a downline lo zong thiam lo ni pon i pathian hena dil ro pathian na pui meng che hei mi hi tlem te kan soinga member kan dia kan tran chau tan tir hianin downline zong ka thiam bik lo tong tam ka thiam lo sia i midam tak chuan amo ha ka chuan nam be thong ni chuma chu ta chuan like siam ta kan do member zon dan ka thiam du sia pathian hena kan nu pain mudona member dil ten ka tong tai the pathian ni min pui ni chu ta chuan member tam tak pathian khoina zara kan lo ni to ni chuan chuanin engkim thil te lua kha om lo ni product si zor thim lo ni pon pathian hena dil la team lian ni du pon team lian dil la mo ama ro chu imo phurna khai hriat ve zelangai ilo chho zel khan leader in ni na kha hriat chen ngai chu zain ka thanan cheu philippi bungli chang ro kema enga ma mang ang su engkima ati khan engkima telani engkima tong trai le dilin lom thu hil tel zalin pathian ne lom thu kan hil tel zelangai kan lo dam thalo ni pon pathian ina kan chunga ti sak athat na kan chunga lan ti na hi a chet na lan ti ai atam fe zo ka ri chu kan thil ranga poimo chu wang chuan lom thu hil rang du kan ni chuan kan du na te pathian hena kan khenanga pathian minom pui tlatanga kan tum mo kan dream ati kan te hlo ting te don ni kha zong kha zaina ka training pack ni ro se lo me